Ole pathian ko in hun tra nei le ta buin hei kas khwate chia customer te kan nei lowa bible kan siara ta in rilwa an soi ve leila hetia rilwa te han soi hian mani kan in fuya mani tan zen lok na ni ti ka hria ta wangin tiang hian mani tan kan zel tho ania chu tu chuan kan buat sai ve nia kan siam ve le nia ama sain pathian tu tiang lim lo wai thlang tu puan bung ni chang som I tur te hi hlau su ngai te fiai om theinan diabula chu ni zia mi chen kat tan ina akhung don chu ni tin ni som hriom in tuarang thi thlengin din amin lo om ro ti chuan na lukhum ka pe ang che ti chuan thi thlengin din amin lo om ro ti chuan na lukhum ka pe ang che ti kan hmuwa he rin na hi kan soi war khop maya rin na hi thil ti ten lo chuan thi ani ti te I rin chuan chan damini ang ti te kan hmuwa bible a po kan soi war me ma chu rin na chuan nun min thak thleng thina lali so kan ta na chan dam na ani min chan dam tu ani ti kan hriat khan ama hnung kan zui ve du khan sual ko ha kan thi pui thin chu nun thak thleng kan tia chu piang thar kan ti thina chu mia chuan kan nun dali so chan dam na kan chan to wangin kan rin na wang khan chan dam kan ni thina ni ti kan in zir tir fo mai a ti lai a po rin na min lo om ro ti kan hmuwa ti lai rin na chung chang a hi keima a lian deuh mai pakhat a awma rin na hi bul tan na chian hi ti hi ka thin nuwa lian em a he rin na kan hmu atanga pathian chan dam ni kan in hriat atang che hen at nung kan zui don ti kan kha na ania chu rin na chu thil ti tel lo chuan thi ani ti te pawh kan hmu to kan soi to ang khan chu wangin christian kan nia lali suan hnung kan zui na tur kawngah hian ra chhuah tur min ti le ani chu Zohana bung som panga chang som paruka hian nangnin mi thlang lo keiman ka thlang jok chu vara tur le in rau reng turin ka ruat bok chu kamninga pan he na in dila piang apek tur chu in ti kan hmu bok ani hetila hian rin na a hian keima ni vati ve to lovin lalpan arin na keima ni kan rin na wang chaw chandam kan ni ta lali suwa kan pom ve wa chandam kan ni na te kan ti ve tel lova ama min thang kan ni zia te helai hi achen kalpui tam takin min ding thang lo keman ka thang jok chewa vara ti lai chia hi kan thu puya vara tur le keima ni ra om reng tur ti lai hi kan soi du lova tu tiang chuan kan phak tok tokin te chuan keima ni a kan ti ve ngai to lo ang hialin kan seya min ron thlang to a kan zon ve po ngai to lo wa kenin kan ringa kan pom to a min ron thlang to lom ti te kan nok meya chu rin na konga hian ra chhuat tur kan ni lai te chiang takin theipui kung mathaya khan kan hmuwa theipui kung kha ama kha hring dup meya ma se ra chhuat mi lo wani chu mathaya bung som hi pakhat chang som pakwa khan kan hmuwa theipui kung khala li suan ava pana ma se ra re lo nei lo ani ama chu hring tu tiang chuan keima ni a po rin na christian kan in ni kan in tia chu a chuan keima ni hian ra kan chhuwa vem ra chhuwa lo nun chu helaya kan hmu boka ra chhuwa lo nun chuan om lo zia te kan hmuwa ra tur kan ni zia te chu ra chuan kan omangaya ke ger pui tak kan ni keima om lo chu tu ma ti te kan hmu ni patiang khang grep thuya ra lali suwa zung kan kai to chuan
ke ma ni pon ra kan chua ve tur ani chu sueng tin nge kan chuang ti lai ka kan in zo nga in ka hria chu wangin kan phak to kan theiang to ka la li suan nung kan zui na konga rin om na te tai mak na te ama mangai let ve na te sual do tura mani in buat sai na te tharau thiang him som chung changa te bible siar tong tai in tiang reng tam tak omang anung kan zui na konga yan kan ti ve tu soi chi kan omanga hrin chi kan omanga tu tiang chuan counselor ang chi mi va hrin thiam tak chi te pawh kan omang a then chuan anun pui top ang chi chu wang chuan mi thei tam tak kan oma tu tiang kara chuan he rin na kan soi pho hi abul chan tir na chawni chu rin na ringot chuan van ram min thlen don lo kan ring ani ti lai kha kan chian nga in kan hredewa rin na hi abul chan tak tak Christian nuna chuan ama kan zo na anung kan zui na tur chana har sat na sang kan to na tura thu puana kan han chiar ta kan khan ni ten soi sak na te dem na te ti ang khan suan se tani na be na tura mi sang in be po na li sualam en tlat tur kan ni na kong kha min bul kan chan chawani ti kha kan hmuwa ti chuan zo hana bung som panga tho a hian kan hmuwa te jeffrey tak tak kani kapa huan en kol tu ani ka zom pui peng ra lo pieng a pai thina a ra a pieng a ti thiang him thin a ra tam le zual nan atia ilaya po hian ama a kan ra ve lo chuan hei i an pai thina chu ni rin na khan ti tur kan han nei na san zia chu ke ma ni lam kha kan in buat sai ve na sa tu khop mai hei thu kan soi theya ma ni shet na ten kan lo soi the ni mai the mi le ka buzia samang ten kan lo soi the ni mai the ma se kan nu na zo khanal i so kan da poi mo ma sak nga ya mi ten ei tu ran hu em ra tha au mem ti zo ka kha ke ma ni an er tu ani ti kha kan ni hria ta nga ya soi that ngot kha ani lo wa chu wangin a soi thiam a soi that ai ma in ke ma ni nu na lali suanen kan in zom na zo kan in zom chiang mi te ne ta na mal som na kan ni bem ra kan chua ve Kristanun ke ma ni en hu ve ti zo ka kha ke in en apoi mon jang shen ema wang chuan hilaya thu ni ten te kan sei ve lo kan ya ru ruwa sei tur dung dung ma silan chung lo khan miron ti boy tu lo kan oma yang video ka seng hen mak de ngai chu miron de boy to ke mo enga mo hi ka tong thei khop maya mi an om lo le ngai te kan oma kan thut wang wang te hian ti anga ka in bua soya pathian thu turak soi tur te he ti anga kan in share tur te bible kan share tur te hi poimo em lo miron bet tu hi an om deuh zel mai ni ti ang chuan se tanan kan na ron na hi min mang hian alon soi fo mai ti anga chuan ke po hun thadang min la pele zel tur angai ila kan kha kan sei te to kan ya a that na lai te a hlok ka lo mani chun pan ma som sela ke ma le angai thatu te zong zong tan pon nun kai shoi tu ni ngai tin na pan min so se